April ni som ni paru pathian ni zana niya Facebook khovel chu video pakhatin aron chim ta huk mai ni chu video chu kan han enve a hetiang deuh hian ni na langa Ikudoro. Lelam doro. Dolero. Dolero. zana niya rol thar rol khathi kongpui dunga anding tlar thap maya patling tiang keng le keng lote bets or lote po anding ve bokani patling tiang keng pakhat chuan rol thar pakhat jacket sen ha aban dum le jin ke kor ha chu ikut doro ti pain atiang ten chuna hlapri thak maya chu rol thar chuan zam o tak main min ngai dam ro alo ti velom boka he video hi uluk dewai ngai thak chuan patling ding khom zinga then khatin enge in ron ti reng ati ri in the theng chumi hnu loka chuan mi fel lutuk zaidam boxi patling kordum ha pakhat chuan chu rol thar an vuak mek chu aron hnek tamai nin alanga video alan dan chuan hnek fu nge fu lo phei chu kan hre chi alova kan politician tu te emo angin alo kok ve ringot nge bena tuma akut ati phar man lo phei chu kan hret pui hau lowa kan mu thei lowa a chan chu video khathim ma se chiang taka kan hret thei chu hnek ma kut a thlap ma khan I du ami email hi imi endan kha diklo reng ati ri kan hre thei ni Dolero. comment le message WhatsApp message ang chi te screenshot chi hang adar ngal chui mai boka mi pui nol pui chu mo sian tui pui sen avo phel phok ang deuh khan task 4 holama le roll thar holama anin phel phok mai ni chumi chanchin chu tuna he kan ron soi do na he video kan thil ron soi tur te hi India dan pui noya right to freedom of speech and expression anti mani ngai dan te mani thil mu dan mimal ngai dan mimal private single individual opinion an tiang chi khan ni do na chu thil thlen dan ani emo chu tiang chu khatiang chu ani ron ti kan tum lam ani lova he thil thleng kan mu ve thei china kan ngai dan te kan lo hriat dan emo kan ril ru om te kan ron soi don ani China shipui wangin khovel kan buaya khotlang nun phung le kim mai a buaya kan ral triveka sarkarin thupek zom tur siama ken ko na lama tan pui tu tan veng tin le khotina local task force adin boka LTF member tan chuan veng chunga mitlom ngai te veng chunga mitlom ngai te in ruatin sarkar tan ven na an lo tho pui ve ta ani social media khovela kan chenga zoram kil khor ber thil theng po hi a thlen rual la in he ta kanom huna kan lo mu in kan lo hre ve thei zela chuta chun LTF member then khatte TL na tur ni om tak fiam thu ang chi te chi rang ron chuak ta fo mai ani chumi na lan tir ni thei o mangalam chu LTF member then khatte zinga hian local filor fal deuh emo strict fal deuh thu neina lo lek la mang chi deuh anom thin nge in alang ani heta hian duty then khat tlem thin chiale kudrang fal deuh an lo om nin alanga an mani side atanga han thlir chuan duty ha zan meng rei boxi taksa chaw khatiang chan rang awang khan an lo check ma ve deuh ni tur ani ram le khotlang ta na an thorim na le anin pek na te chu angai sanum alom ani chumi konga chun za le ngai san po an phu bok ani ma se kan ti ram te ang duty kan ni wanga thu nei na pum lum kan lo in pe ka kan lo pum bila kan ar pachan lai ti ni om taka ram dan pui kala kan lo chet ve akan lo hosak ve chiam mai hi thil tha ani hau lo ani
hemi wang hian kan duty pui then khatte kan task 4 kan task 4 member then khatte mai kan lo ti bal thei reng maya thoi lo fa le mo dan bo sia an lo om mani chon hanin zil nok te chu thilom thei ania chu ti ro chon action zong hi abul tanga top thleng la vek tu tur kan ni lo ti ro kan in shet angain ka ria anin shet a thakop maya hanin zila thu tha hanin shil nok te chu thil om the ania mi pui point kan she mi pui van tlang point kan she thiam em ani chu ti rolin kut hanin thak bor ang chi te kan bets le kan duty ani ti shelu tu ka midang kan va chung tlak hian a thalo khop maya chu ti rolin midang kut in thak ang chi te kan bets le duty kan ni ti in shelu tu ka midang va chung tlak hi a thalo khop maya video hi kan en chuan roll thar roll lo chuak ru te chu du le lo zil se lo vodeu thak po ni se mi pui van tlang chon kan hre thiam em ang kan dem lovang ma se email kha min mel dan kha ti thu hla wang mai maya hanin nek em hi chu extra ve de ma ne an puangin roll thar ho kha drugs lo khoi emo rithei thil lo kol emo po ni se alo mana lo do pa kud lo thlak thei tu kha kan ni lo ti kha kan in hria ta poimo khopin ke hria ati thei tu police te ne na emo shil hria ta man tir mai kha kan ti tur dik tak jok chu ni warrant nei thlapa police in mi an man po in hanin do pa han in kut hanin thlak tak don chun an ma ni thana chung nge ya po kut hanin thlak tu chun magistrate phalna an la ka nga ya chu tiang ang ani la ya hetlai ke ma ni mi pui van tlang ngai dan pel khopalo in le ko ve chiam mai hi chu ti fo chi ni na lang lem lo ni kan mit men dan le han mel lan dan ti wang mai maya lo kun lo in thak te phei kha chu thil thaber ani don lo chiang sa a kan ti tur ani lo tak zet ani he video hi duty te sel na emo social na emo ngor lam tura ta na ron siam kanilawa dan zom lo masazo rol tharte po hi an thiam chuang bing mi lo ani an dik lo ti anin poma ngai dam handil mol ani lo zil liam po ni se sarkar thu pe kan pal zu na wang chun aum em an phu ve reng ani chumi awang chuan an thiam lo ti anin hria ngai dam an di la khamin ani awang khan an mani rol thar lam pang sai thi chu kan sei zau lo mai zo kan ni ti khamin lo hriat puyula duty ho social na ngormor lam ani lo ti khamin lo hriat sak don ne mizo te hi kan mak khopa han ti le thini la thil tha ti ni kan in hriat chun kan chapo ma em mai ni in lo chik vem ka shelawa in khom bang le natlang hemi te pahni hian motor tlan la hi kong an kian she khop mai an kian she ngang lu tu kani in khom ban lai le kal lai mo mi na tlang lai wa pal tlang lir thei khal thin na chon in hriam thil tha ti tlom ngai chua thok nia kan in hria thi chon dan le hrai hi kan poisa wak lem lo ani engkim tak mai hi kan kuta hin kan da ni zel mai ni kan chau te kan ha te kan tlom ngai wanga kan that ho te hi kan hre em mai a hrik thlak na tur kan dapin chuan lama kan mang fo mai bu ani i tho ha wanga i thin chian do nai chuan chol ha dam hre lo la i tlom ngai wanga midang te i chung tlak fo don ni chuan tlom ngai na tlom sanin phangam zok mai ta la hria re rola thu lo thut thei ini din hriala yar pachan laya thenom te do wai chun khosari do athlanom zo ti i thei hil mak chuan mihring hian tom reng don lo ania puniu to na khan Sir Isaac Newton a khan to every action there is an equal and opposite reaction alo tia chumi om ni chu kan thil ti engkim hian hung let
a tluk pui ngong let ani zel ani ati na tluk ani khatiang deuh khan Sri len laia I thil ti te hi mi pui an len ve thei huna I chunga aron let le thei ti hriala Sri len laia mi chunga I that chuan I chunga that nai nan ron thung rul le tang che chutiang bokin mi chunga I lulin chuan I lu chunga mailing chek khol ve thei ani kan vain kan in hriat angai ani top lama chuan chan ne min thin ur ati kiang thin thin ur ati kiang thin nge thin ur ati kiang thin o engam wa zok zok poni se ati kiang ani kut in thak hian mihring asiam thavek lova anin vok thak thak ngai angai cham te pom ma se thu tha in hril hi a effective ber zok ani I thin rim na te ilung oilo na te I mihring pui te chung I hrik thlaka I ti lan kher kha angai lo ti enti na turin vaireng telama duty tunge ani ti bo kan hriat lo kapu video hi kan enanga he video chu kan du tok don nia Ah,